Masain hunrei takka chol nuwa Kargil war patru na chu karon ti chok le don ania in mi hrit thim na kangen masa ania he in do na hian leilam ral thom le sipai te mai ba ka Indian Air Force te po an te chok vea meni somni paruk jingdaruk le chan ve ania MiG-21 le MiG-27 jet fighter chuan tumruk lai mai mel matam ku bunker le bunker supply line te chu rocket mang chuan an lo bang ul to mel malampot chuan arong kaplet na sa hle mai chuti mek lai chuan Mi-17 helicopter po chuan mel matom na Tiger Hill po chu laklet ngay tumin bei puilo tlak ve mek boka MiG-27 jet fighter tin te hian 80mm rocket somli le 30mm canon machine gun an pai threwa amairo chu Pakistan sipai te hi ral thum fam kim ne na lawin chopsa an ni boka olsam taka tukdol mai thai an ni bik lawani meni somni pariat nia India helicopter Mi-17 in operation anei mek laya Pakistan lamatanga rocket local chu lodong fuin achunga sipai pali chuang te chu an boral vek nge ani chuminu chuan Indian Air Force chuan helicopter manga bei puitlak chu ti top lei lokin amairo chu jet fighter manga bei puitlak chu ala chun zom reng thawani India ram chung hun pakhat aming 5140 anti maya Pakistan sipai la omte chuak tur chuan heng sipai battalion thum Garhwal rifle Jammu and Kashmir rifle le Naga regiment hi tirlu ania chung sipai hauzinga chuan Captain Vikram Batra 13 Jammu and Kashmir rifle ami le Delta company te chu antel ve nge ani Captain Vikram Batra hi ache dan huasen emawang hian aming lema Shersa ti anvo nge ani Pakistan sipai te in khona mun 5140 hi tlang sang le mun cheng chetak mai ani Captain Vikram Batra hian melma te thon nan chu tlang chu amala matanga lona bei puitlak turin thutluk na asiam ani Captain Vikram Batra huasen nazara 13 Jammu and Kashmir rifle te chuan melma in khona mun chu pom chilin juni somni sangka jakwa somko pakwa jingdar thum le achan ve chuan melma in khona mun nga lai mai chu anna let le ta ani Captain Vikram Batra hawa mun panga an lak let ba ka mun pani 0.4750 le 0.4875 mun an lak let le na chuan ne na an chan na chu atiro puijol nge mai July ni sari sangkan sakwa somko pakwa ania melma sipai te ne na anin pom chillain officer pakhat iliam pui atum na lama Captain Vikram Batra chuan melma tengen mu tongfu palin aram tan anun na alanta ani Captain Vikram Batra hian India rama sipai choimo na sangber Paramvir Chakra adong nge ani Pakistan Prime Minister Nawaz Sharif chuan America puina bei sein Pakistan Foreign Ministry chuan America hena chuan India lo hekin line of control danan bo chi dan te chu alo soya amairo chu Juni som panga chuan US President Bill Clinton chuan Nawaz Sharif hena chuan Kargil munatanga han sipai te thiar chuak tur chuan alo hril ta zo kani chumi pa chuan Bill Clinton chuan India chu indona lian thamzo chho puilova akal pui wang chuan alo fak ve mek boka Juni som pasari chuan India Prime Minister Security Advisor Brijesh Mishra chu Geneva thoklutin ram pariat in sui khom pol G8 leader hobula chuan Kargil muna indona chu soipuin heta hian India Prime Minister in US President nena lekha thon chu kengtelin chuta chuan India indo theina anek lem to thule atulani phot chuan line of control pelraka Pakistan ram noi reno tur thu zik tel nge ani ram pani in kara boina a in tran phat atang khan India chuan indona na sataka thlengdon ti hrelokin amairo chu Pakistan nena full scale war thlenglo turin Pakistan chu loti ti matum towa me ni somni dai do khan Indian Navy te chu inral rin na sang bernena omtir hanlo ni towa khothlang tuipuya te chuan India indolong te chu Boruak thi thlai tura da anlo ne to ani India indolong te chu Andaman and Nicobar Island rang chuan khothlang tuipui lama tirlu ania Pakistan indolong len ho po Karachi atangin Gulf atanga
longlian oil phur veng him tura tirlu anni ve bokani anu riat le danin khati hun lai khan full scale war lo chok ta se Pakistan khan niruk dai chau oil an lo nei ani tuipui lama chuan India indolong te chuan boruak thunun viu ma se khomwal lama mun poimo Tiger Hill te chu Pakistan kuta ala umtlat si ani Tiger Hill hi fit sing khat sang ruk jasari zet sang ni in abul thuthi kilometer khatvel zeta zaw ni in Pakistan sipai te chuan an veng ne leya Pakistan Northern Light Infantry te chuan Tiger Hill tlang chip chu lo in khothlang lampang hoi tlang rol dem lai te chu lo telin chu mai ba ka chuan chim lampang te thleng chuan ain zar phara atlang sang thaboka noi lampanga thil om te chu chiang takin a hmu thei ani Pakistan in chimlama .4460 le Tiger Hill FJ 4875 le 4540 mun chu an lua India in .4460 an lak le nu chuan lai pui hungin tran mun thazo kan nei bela Pakistan lampo chuan an sipai in ren chem na wangin .4540 po chu an rausan le thoya India chuan Tiger Hill tlang chip chu lai pui chuan haka prenga minit ngatina lai pui mu sang khan jani zet chuan tlang chip chu adeng reng ang ani chuti mek lai chuan sipai thani khat chuan Pakistan Line of Defense chu local tlangin 18 Grenadier rang chuan sipai somni panga te chu Tiger Hill a lon chho tura tir chonga lania zanthum jet an kalnu chuan Tiger Hill tlang chip po metar somnga la ka sang ani ta heta anin pomchilna hian an team leader le sipai panga te chu tha ani in bangkara Pakistan sipai lo tom te chu grenade mangten an thin faya Pakistan sipai te po chu talboin lo thai lovin an tro mangai ta ani heta ain pomchilna 18 Grenadier mi Grenadier Yoginder Singh Yadav po hian India rama sipai choimoni sangber paramvir chakra adong ve nge bokane hetrang hian India sipai te chuan Tiger Hill tlang chip chu le le in Pakistan sipai te chu an tlom ta ani